Dam leh tlang khatah bung 21 na ziaktu V Zothansanga Amos-a pa. An dinhmun a inthlak tak thutah chuan Hmunliam pasaltha Kawlsata chu a ding ngawi run ta mai le. Khawkhat pasaltha thei inti ve tawk leh kei inti ve ngat thin ni mah se, pasaltha theuh theuh pawh hi huhang an lo inngah hleih deuh nge ni dawn ni? Pasaltha ngur vuanan a mit taka melh kal chunga a rawn pen chher chher mai chu a thin a phurang dat dat kher mai. A mitah phei chuan a en let tha ve ngam tlat lo mai. A chempui hum lai pawh chu a tui hmel tawh lo kher mai. Lusei ram khawchhak tawpa khaw lian leh ropui tak, pasal tha ringawt pawh veng thler tina tleh del del tham an awm an lo tih thinna Lal ropui suak ngur lalna charpui khuaah pawh an pasal tha daingul leh an himna phaw ber tling pha ngat Ngur vuanan mipa aw dik tak an chhuah meuh chu a dip a nain a huhang ringawt pawh dawih zep deuh tan chuan tawrh fe tham a ni der mai. Ram ria awm tih takah a lu sei pawi sukte leh paihte chena pasal tha hruang hrauna tak tak lo tu daia lo vo zam thin tawhtu pasal tha ngur vuana chu a hma a mi Hmunliam pasal tha vo pung na tak Kawlsata chuan thinlung lamah a ngam lovin a tlawm tih a hai lo. Mi tlawm hnu chunga inluling vak duh lovin i chempui kha min pe rawh le. Mi dinhmun chhiat laia dinhmun tha zawk a awm tih vanga inlak phek chiam hi pasal tha zia a ni ngai lo ve. Hre reng ang che. Tih leh chempui chu laksak a rual a. Lalthangruma chuan thinrim aw tial ruai hian, Ka lal inchhung ngei a, hetiang khawp a min chet khum hi in la tuar khawp ang, a rawn ti chu Pasaltha Zapaua chuan, Ngawi mai mai teh, ka kut kham siam rem vel hian i hrawk hrui hi ka at chhum hlauh dah ange. Tharum len hmasa tu in nih hi hre reng rawh. Ka chempui hian lal leh hnam chawm a hre hrang ve lo a nia. Tih pah chuan a vun chhe thi sar sar khawp chuan a chem chu an chuk tuah nghet salh a. Lalthang ruma hlau chu a meng rang nasa kher mai. Khur dur dur chungin a ngawi ta hlu hlu a. Pasaltha Hlawnthanga chuan Banglai Sazuk ki intar a, uluk taka silai inkham zan chu la thlain A bula Sazaki tle mawi taka fungki in bat chu la thla nghalin a chhunga silai zen khat am chu bun chhuakin silaiah chuan a sawh nghal mawlh mawlh a. Tlangaupa chu Lalpa silai mu dah that chu a lak tir nghal zat bawk a. Inchhung chu a reh hneh kher mai. Lal inchhunga an mikhual pasal tha te chet dan chuan an thin tirim tlangin an run tlang kher mai. Mahse hlauh vangin engmah an ti thei der si lo. Mahse mi pahnih thlir dan dang daih a, chu thil thleng mek lo thlirtu an awm ve tlat. Hlauh en a en ve lovin mak leh hmuhnawm thlirin an thlir daih thung. An rilru pawh sawi chhuak lo mahse a thuhmun kher mai. Chung mite chu Lalthangruma upa pasarih zinga mi Upa Saidawla leh Upa Zaluta te an ni. Anni pahnih hi hmunliam upa zingah pawh Mite ngainat rawn, mi dik leh rilru tluang an ni. Thangruma lal hma atanga upa ni tawh an ni a. An thluak fim leh ruahmanna tha leh an finna hi hmun liam khua hian an lo chhawr nasa ngiang tawh a ni. Tlem lai deuh atanga an lal khawsa zia leh rorel dan dang chho ta hi an vei em em a. Lal meuh pawh tha takin an sawipui tawh a. Mahse, an lal hian zawm a hnekin a lo nuih liam pui mai mai bawk si nen, an beidawng chuan ngawihah tlakin lungsi lo tak chungin lal rorel thu chhuak te chu an tha en liam ve ta mai mai thin a ni. An lalin an khawlen leh pasal tha ngah chunga a inluling chho te chu pawi an ti em em a, Tunlai an khawbuaina ber vangpui nena an inkar tha lo te pawh pawi ti takin an lo thlir liam ngawih ngawih a ni ber e. Anmahni tibuaitu ni miah lo vangpui laka chet an thawh ve mai te pawh an lal hi kir leh turin an rawn ve ngei alawm. Mahse, an lal hian a nuih liam san mai mai a, a pasal tha te do zo awmin ring miau hek lo le. Upa Saidawl a rin rilruk thin a thleng dik mek zel e. An Lalpa inngaih ropuina leh a chapopui thin an pasaltha ngah te hi ani chuan innghah ngamna tlak a ni ngut angem tih hi a rilru kaptu ber a ni. Sala thei tak tak chu an awm. Inrun vel ni se an chemhar lakpui te lah an aia khawte pasaltha tia sawi tur nei lem lo te an ni vei rawl nen. Kan pasaltha inti te ho hian an cho loh tur an la tawng khawp ang. Tia a lo ngaihtuah fo thin chu a takin a rawn thleng mek a nih ber hi maw? Tlem lai deuh khan thenawm herhpui khaw pasal tha te ram chhuak leh an pasal tha te ram chhuak sazuk lu inchuhin daiduk ngawpuiah hmai sen an inhmuh tawh a. An khaw pasal tha te kut ruak a haw zawkah tangin hliam tuar te an rawn inzawn haw zui tawh a. Tunah enga an ngaih loh Vangpui khaw laka pawi va sawiin an pawi sawi miah lo tu khaw tlangval pahnih lu an va la ringawt a, a let leh a na kher mai. An tihbuai ten an hlau lo a ni satliah lo. An ngainep zawk a ni tih turin an mual laili lal in bulah ngat leh nghal an val upa leh pasal tha lu rawn la in an kawt chhuah an pasal tha te lu bungin an ruang a let rem rum a. Duh ni se an khua chawpin an hal darh vek thei tih a chiang. An pasal tha te thlavang ho a, hmelma um lettu an pasal tha chhuan vawr ber that reh lo a te ho lah tun thlengin chin hriat tur awm hek suh. Tunah lah khual pasal tha an hriat ngai loh pathum lek, hmanraw keng lo leh nghalin lal inchhung thununin an pasal tha hro hrangna tak tak te che ngam lek lovin an siam der chu a ni si a. An khaw innghahna leh lungmuanna hi a derthawngin lei tawlh mek chunga cheng ang mai niin an inhre hial tawh a ni. In tana bei vetu leh tanpuitu cheu chungah rilru dik lo inpu a, in phatsan a, chuvangin inkhuaah hian tih tur kan nei ta bik lo ve. Zanin la la hian inkhua hi kan chhuahsan dawn a, rilru dik lo pu chhunzawma min rawn um zui a nih chuan a let leh chu a na viau tawh ang. In Lalpa silai hi chu ka kawl rih dawn a, a boruak a zirin in hmu let leh ang. Tin, in Lal hian kawt chhuah thleng min thlah ve a ni ang chu. Tiru le, Hlawna, hnung ka rawn dawl ange. Chet thawn awm chuan Lal lu kha i vam hmiah dawn nia. Tih pah chuan sum hmuna meichher intung chu lain meiah chuan a thawlh lut nghal sawt sawt a. Meichher eng a lo hmutute chuan a ngaihna an hre lo kher mai. Upa Saidawla chu tuman hriam lek lo tur, kan lal him nan tha takin lo kal tir rawh u, tiin a au loh loh va. Veng hmawr lam pan thla zelin pasaltha leh tlangval leh upa te chuan an zui ve zel a. Hlawnthanga chu an thlen inah lut zawkin an thawmhnaw leh ralthuam te chu la in a rawn chhuak leh vut a. An thlenin te chuan a ngaihna hre lo takin an thlir dauh dauh a, lawmthu te an hrilh luam hnu chuan dai lam chu an pen lut ta. Pasaltha ngur vuana chuan a silai chu en felin ring fiak thak chuan, Hei bak chu tuman rawn pel tawh suh u. Upa pakhat khan in lal hi rawn tawiawm sela, midang helai dai rawn pel leh chu kham pheiin in haw ang, an ti a. Phun mur mur chungin an ding thuap a. Upa Saidawla chu rawn pen chhuakin kawt chhuah lam pan chuan an kal ta dal dal a. Hmunliam pasal tha hma tawng hnuchhui thiam zet mai Rotlaia chu phun sar sarin, U Thawm, engtin nge ni dawn? Ralthuam nen chet kan la hmasa dawn nge? Thu thain kan dawr hmasa dawn le? Kawngṭum zawng zawng kan khar vek chu a ni si a. Kan kal tur hi an hre lawk em ni ni dawn le aw? An ti sap sap a. Pasal tha Thawmliana chu inngaihtuah vung vungin, Tun hi an khawtlang leh Lalpa laka dinhmun sanga din theihna hun remchang leh tlak tlumna hun tha a ni dawn lawm ni? Hmelma ten an la rawn hmu ve lo va, an che hmasa nih ngat chuan an chimih barh theih an inring a ni. An kawng daltu hmelma te hi an hup barh thei a nih ngat chuan a hming that dan tur leh an khawmual phona nasa tak hliahkhuhtu pasal tha a ni dawn tih hriain a ngaihtuahna vir vel chu a nuih chhuahpui ta sun sun a. Tlaia thu tha dawr hi kan bat a ni tawh lo ve. Heng hote lungmuang taka an awm a nih chuan kan pasal tha te kha chu dam an awm tawh lo tihna a ni mai. Hun remchang siam sak hi an phu lo ve. Tite, kan naute ho va pawh lehin hmalak dan tur va relpui vat teh ang khai. Tiin an hnung lama an naute lo nghahna lam chu pir takin an pan leh nghal vut a. An sir lawka silai kaw thim makin a tin reng tih reng an hre lo. An naute bul an thlen chuan pasaltha Thawmliana chuan a ruahmanna te chu an sawi zuah zuah a. A ruahmanna pawh a tha kher mai. Zat leh zat tu tak che tha ang mawle. Fimkhur takin Vangpui pasaltha te an hmuhna chu pan leh tham thamin an silai kaw hmawr chuan kawng sir hnim te chu a hawlh kiang da da hlawm a. An hmahruai pasaltha Thawmliana phur pheng chu a khu ru dur dur thei hial a ni. A hma lawka Vangpui ho an hmuhna hmun an thlen chuan Thawmliana chu hrilhhai takin a ding ang phuau a. Fimkhur leh zualin a pan hnai hrut hrut a, Hmun liam ho kha a zawn nei in va ang ve. Kan ram valh chhungah hian sapel kan phal lo kha in hai ta em ni? In zawn haw leh in duh loh chuan kir leh rang rawh u. A rawn ti ṭeng chhuai an hre phut chu an phu chiang kher mai. Thawm lo chhuahna lam an kal pel tawh an hnung mai lungpui chungah chuan herhpui pasal hra hrang sata chu silai pu vauh chung chuan A rawn ding vang a. Pasaltha Thawmliana chuan, Ram chhuak satliah kan ni lo ve. Kan pawi sawitu Vangpui ho kan rawn um a ni. Kan kawng lo dal lo hram rawh u, an ti ve chhur chhur a. Hrangsata sirah chuan Vangpui Pasaltha Ngur Bawnga chu rawn pen chhuak ve in, Vangpui Pasaltha Ngur Bawnga ka ni ngai e. Enge in pawi kan sawina chu han sawi teh le. Kan khaw lama hriam lek hmasatu in ni zawk lo vem ni? In hriam te kha in dah thla dawn nge in dinna hmunah khan in tlukpui zawk dawn? Hual beh vek in ni tawh e. A rawn ti ve leh chher chher mai le. Hmun liam ho chu an hawi kual hruk hruk a, hmuh belh erawh an nei lem lo. Pasal tha rotlaia phen deuh a ding, Zik Luaia chuan a silai chu zawi te te a her rem riai riaiin vir thut pa ngur bawng chu kah thluk tawp tum chuan a ke chheh chu a her rem hret hret a. Vawi leh khatah chuan a vir zawk a, a silai pawh a puak nghal thuai bawk a. A tum a hlawhtling teuh kher mai. A vir thutin Pasaltha ngur bawnga lam a vir chhuah hma chiah chuan an hma lam ko atanga thil rawn thlawk ri fua chuan rawn len phei nawkin a silai hmeh puah pawhin awmzia a nei ta lo. Ngur bawnga chung hnim hnah chu a silai mu chuan a chhawk chho tuar a. Amah zik luai thung chu a hrawk bawr thing tuai tlawn zum vur rawn inthiat tlang zawk chuan pialral kawng a zawh tir ta thung a ni. Silai a rik takah chuan hmun liam ho sir lawk lawk atang chuan silai a rawn puak ta ulh ulh mai a. Tan hmun tha leh behchhan nei mumal hman lo hmun liam tlangval ho chu an hlawm nawk nawk mai le. Tawn hriat ngah deuh tawh an pasal tha Thanhranga Thawmliana a rotlaia leh Rumthanga te chu Ziklua chet phut rual deuh thaw khan an sir lunghmun velah chuan zuang lut zawkin silai mu hmasa ho chu an pumpelh hram hram thung. An dinhmun erawh a chhe kher mai. An naute thenkhat pawh him dam chu an la awm. Mahse an hmachhawn te hian an hup fuh em a, chet lak ngaihna a vang kher mai thung. Silai ri a reh duk a, thli thawiin hnim hnah a chhem rik sung sung bak thawm hriat tur a awm lo. Hun tha kan pe leh ang che u. In ral thuam kha dah ula, rawn pen chhuak rawh u. A nih loh chuan tumah damin inkhua in thleng tawh lo vang. Rawn titu aw chu chulai hmun reh ruiah chuan a chiang falh falh hle mai. Hmun liam pasal tha zuitu tlangval tuai tir deuh ho chu an khur der der tawh mai. An hruaitute lah an che chang duh der mai si lo nen. A hma aw bawk chuan luhlulin awmzia a nei lo vang. Kan awmna in hmu thei lo va, in awmna erawh a langsar viau a nia. Khaihmah aw! An tih rual chuan lung rawn thlawk chhuak furin pasal tha Rotlaia dar chu a rawn deng dawp a. Rotlai chu ṭe ṭhawtin a ṭhut hmun chu a sawn thur a. I lang chiang tulh tulh a nia, ka rawn fiah leh dawn em ni? Tia a nui ri hak chuan a Rotlaia chu a ti thinrim kher mai. Inpek in tlawm ngaih ve khanglang si chuan in pasal tha that reh lo ang khan pasal tha thih a thih hun tha kan siam ang che u. In cho phak loh tur in cho miau si a le. In pasaltha thi ta te thlavang hauh ngam in awm chuan chempui nen in rawn chhuak thei ang. Hnehna chang apiang in him ang. A hmasain in silai dah in rawn chhuak ru le. Luhlul chhuah ṭal in awm chuan thisenin in silai kha a luan tawh ang. Rawn ti leh tu chu a chang fel fawl ta kher mai. An ṭan hmun chhiat zia an chiang tlang bawk nen. Luhlul chhuah in awmzia a nei dawn lo tih an hre chiang bawk a, inbe rawn sar sarin thutlukna an siam fel ta. Khawkhat pasal ṭha thei inti tawk ṭhe ṭhaw an ni ve bawk alawm le. Hriat loh pasal ṭha laka zam tur an ni bik hauh lo. A bikin that reh lova nau Thanhranga phei chu A u ai mah mi tam tak hloh zawk leh ralu engemaw zah khai haw a, bawhhla nena vawi duai lo tlang lo tlir tawh ngat kha a ni a. Engah tehlul nge a zam ngawt ang ni? Zam chu sawi lo, a u chu hmelma kut a tlu in a lu pawh hmelma sa lam mawi tawh a ni tih an hria zet chu a thinrim lutuk chu phuba lak chakin a so bulh bulh a ni ber e. A tam thei ang ber ralu lak chiah a rilru a ri tluk tlukin U Thawmlian, kan dinhmun a che bawk nen, kan thil kan tih thei tawk awm chhun a ni bawk a, hma kan hruai ange aw. Mipa leh ar hlui sen chuan dam rei kan tum loh kha maw? Hmelma lukhaiin ropui takin khua kan lut ang chu tiraw? Tih pah a nui sakin a chempui chu a sahmim ipte atanga pawt dawk zal zalin Ngawi teh hrang a, tun tum chu sul kan su zawk teh ang. I u thu min hrilh thin kha i la hria em? Thinrim so san lai hi hmelma hmachhawn nana hun duhawm lo ber a ni, a ti thin kha. I awm dan leh hmel a dik lo tlat. Lo awm rih rawh khai, tih pah a Thanhranga hmakhalh zui zatin Thawmliana chuan a chempui hriam vur mai chu phawrh chhuakin, Khai le, hmun liam val te kan rawn chhuak dawn e. In thutiamah in ding ngam ang chu maw? ti lung lung chung chuan kawng tum fai laiah chuan a rawn pen chhuak tho tho va. Amah a palian bawk nen pasal tha naran tan chuan hmachhawn a huphurh awm ngawt ta ve ang. A hmelah lah zamna a la nei bik eih lo. Vangpui lam pawh Chalkunga pen rawn hmakhalh zawkin Dengvunga chu chempui vilik chungin a rawn au phei a. Ka lu i lak theih phawt chuan i zalen khawp ang. Ti chung chuan Thawmliana chu a rawn pan phei siah siah mai a. Thawmliana'n Chalkung a sira Herhpui pasal tha hrang sat a vai bel pak khu hlat hlat a va hmuh chuan a thin a rim zual hle mai. Kan Herhpui ho mai mai chu kan hmelma te thurualpuiin min nek zawngin maw in lo khawsak le. In Lalpa Lianphunga chawpin Salah ka kai haw khawp ang che u mawle. A va tih khum lung lung a. Herpui pasal tha hrang sata pawh a ter nghal at mai reng a. A bula ding Chalkunga chuan pasal tha insum rawh khai. Engah mah ngai mah ta che, a tawng rei tawh dawn hleinem. Tiin a nuih sak a. Chutah hmun liam pasal tha in a pa chungchang tham lo taka an sawi chu Herpui Lal fapa Saingura Rawl thar chhuak hlawt mai pawh chu a thinlung a so bat mai. A chempui phawi zawk leh tlan a rual nghal a. Mahse an pasal tha Rualkhuma chuan lo dang bet hmanin insum tur a zilh malh malhin a thlem lungawi thei hram a. Pasal tha Dengvunga chuan Duhthu i sam zawh tawh chuan min rawn hmachhawn tawh ta che. Nge, mi pehhelna i zawng zawk? An ti zauh mai chu thawm lian a thin butut a chhuak ta. Buaina pumpelh ka tum ngai lo. Kha lo inring ta che, hmun liam pasal tha ral lu tam khai tawh. Thawm liana ka ni ngai e. Tih pah chuan chem fawnga chil chhak phur phurin a palen phu lova rang chuan a chempui chu a vai kawkalh fur fur mai a. A hma a ding hi min a ran ni se zawng inbeihna a tawp chawp chilh nghal mai awm e. Mahse vangpui mihrang deng vunga pasal tha tawh khirh pui pui lo hmachhawn a lo tuk zal tawh thin tu a ni tlat. Thawmlina che tur mitmeng zim sat a hmuh rual a sir zawng a tluk leh lum sawn zawk a rual a. A awm zawn rawn thaw fua chuan a tlai teuh zia a hriat tir awm e. A lum sawn rawn inper tho zawk pah a, a chempui vai chhuak ve fur pawh thawmlian a tha pen a, a tum vai thelh si pai khut chuan a tum a thelh phah ve tlat. Fimkhur taka inve leh thauh thauhin tlu zawk nih an tum lo dun kher mai. Vawi leh khatah che chhuak rual zawkin an chempui in khak ri chhuai chhuai chung chuan an innawr tawn nasa mai. En tu lam pawh an tang kher mai. Dengvunga chuan Mangthangan fiamthua inbeih dan a hrilh pakhat chu hre chhuak zawkin a tumpui pain a rawn nawr leh chu indan pah chuan a tawlh rawk rawk a. Lungrap hrual ni awm tak chuan talbuai ang chuan a paih nawk nawk a. Chumi remchang a la a, a tumpui pain fimkhurna thlah a rawn bawh ruak pah a, chempui a rawn vai fur chu bum zauh pah chuan hma lama rawn inbin pah zawk chuan a chempui chu a vai kham phei fur mai a, boruak a thaw huau ta lo tlat. Chempui hriam ti sano a inthiat thawp sat ri chu ṭe thawt in zui nghalin Thawmliana dul chu thiin a bawh nghal puat puat a, a chempui chu lek dar dar chung chuan a ṭhing ṭhi hnawk a. I chak e, kha ka chempui hian ka lu la rawh le, a ti tham ṭuak a. Dengvunga chu hnung lama pen let chhat chhatin Herhpui Lal fapa Saingura chu a chempui a pe a. Kha le, i khua leh tui le, i pa chhiatna duh tu lu saw va la rawh le, tiin a thut san nghal hmak a. Saingura chuan mak tia ka ho chung chuan a thlek ho mai. Chalkunga rawn tawng chhuak ve zauhin, Lal fapa, pasal tha na tuarin an awm tir reng ngai lo ve, i tih tur va hlen rawh le, a lo ti ve sap a. Saingura chuan Dengvunga chempui chu pek pah chuan, Ka lawm e, Ka chempui hian mihring thisen a hmelhriat ve hun tawh e, tia a chempui pawh phawi pah chuan Thawmliana chu panin, I thisen hian Herhpui Lal fapa pasal tha dik tak a hring chhuak ngei ang, tih pah chuan timna nei eih lo chuan a chempui chu Thawmliana nghawngah chuan a thiat thawih mai a. Vai nawn leh sakin Thawmliana lu chu a tla lir dap a. Thawmliana lukhai pah chuan, Ka pa, fapa mi lukhai i nei ve ta, ti sapin Dengvunga chu a pan chhat chhat a. Thawm a reh kher mai. Vangpui pasal tha fiah duh dang a rawn pen chhuak leh rul e. I inral raih law law teh ang aw, ti chher chhak chungin Chalkunga chu chempui vawrh lauh lauh chungin Thawmliana tlukna lam chu a pan chhak chhak a. Ka rawn chhuak dawn khawp e. Hmun liam daingul pasal tha that reh lova nau. Than hranga ka ni ngai e. I insat siah siah ila ni mai alawm. Tichungin Than hranga chuan a tawmna hnim chu a rawn vai eng pawp pawp mai a. Kawng tum fai lai a rawn zuan chhuah pah chuan, A tu ber maw ka u thattu chu In beih rawn nge a inring lo lai kut in thlak zawk? Tiin thinrim aw khur dawt dawt chung chuan Thanhranga chu a rawn au chhuak a. Chalkunga chuan, Hmun liam ho angin mi inring lo lai changin mi kut kan thlak ve ngai lo. I u nen pawh mipa dik tak inbeiin kan inhmachhawn ngei a ni. I u phuba i la duh a nih chuan a lu latu ngei i hma hi ka ding e. Tih leh a ke chheh siam rem chu a rual nghal a. Thanhranga thinrim lutuk meng buai nak thinrim belh chhah nan hmun liam ho hi a tha lam zawngin nung ula chu pasal tha tih tlak ve fe fe pawh in awm ve nuk tawh tur a nia. Chalkunga nan ti leh zet zawng. Thanhranga chu thinrim lutuk ṭe tuar chunga Chalkunga lama dawk zawk pah chuan a chempui chu awm chen velah chuan a len puat mai a. Chalkunga meuh pawh a inveng hman lo teuh kher mai. Bawh rawp pah ah veilam sir a lum sawn nghalin zangthal zawng chuan a chempui chu a chhuah vel nghal fur a. Ani chempui pawn a tum a fuh bik chuang lo. Dinhmun te chhep rem dunin an han inhmachhawn tha leh a. Chalkunga chu nui then sakin, I u ai chuan i beih tham zawk awm mang e a, theihtawp han chhuah zel teh khai. Hmun liam pasal tha an tih leh chuan Thanhranga fimkhurna a paih then leh tlat. Thinrim tak chunga chem vai kawkalh zawk zawk chung chuan Chalkunga chu a bawh phei leh nghal a. Chalkunga pawh chuan lo indan pah chuan a sawt tawn thauh thauh reng a. Inbeihna hmun a chep deuh nen a che sual ve teuh thin kher mai. Thanhranga thinrim lutuk khaw hmu lo chu a che pelh ta tlat mai. Thapui tak meuh a chem vai chhuak Chalkunga'n a lo bum avanga vai thlawn pai khut khut lai chu Chalkunga chempui rawn thlawk fawi chuan a dar phengah chuan ri thuai khawpin a rawn hem bur mai a. Chem phek zawngin ni mah se a hemtu tha a na nen. A ni, ding nghet lo lai ni bawk nen a thal chiang kher mai. A chempui lah a thlauh zui bawk nen a rilru a buai map mai le. Chalkunga chuan, Thah kher che hi ka duh lo a nia. Inpel a ka nun ang che. An ti sap a. Thanhranga tlawm ngai hmel chu hmuh a hrehawm kher mai. Meng tur ngan chung chuan, Ka che sual palh a ni e. Hun tha i neih lai hian min that law law ta che. Tlawm hming chhe chunga dam hi ka chak lem lo ve. An ti chhar chhar a. Chalkunga chuan, Chungnung zawk thei a i inngai a nih chuan hun ka pe leh ang che. I chem kha chhar la tho rawh. Dam i thlak hlelh tawh miau lo a hnu. An ti fiak thak a. Tawlh hnung hrat chung chuan Thanhranga rawn tho chhuak chu a nghak a. Kei Pasaltha Vungtawi fapa Thanhranga hi ka tlawm ngai lo vang. Tih leh thawh chhuah rual ruala Chalkunga lama phit chhuak zawk chung chuan Chalkunga khup zawn velah a chempui chu a chhuah nghal puat a. A che rangin a tha pek pawh a na rem rem kher mai. Mi tam tak chu ni se an tluk hlen phah ngei ang le. Mahse Vangpui lal lal tawn phunga keite chu zuan kan zawkin Thanhranga hnunga tlak din auh pah chuan inher vir zawk leh chempui vai chhuah chu a rual nghal zat a. Mihring ti sa ri no chawk chuan zui nghalin Thanhranga bek phei chu hek huamin thisen a chik nghal puat puat a. Kha i cho sual keimah Chalkunga Tih leh zuan zawk pah chuan Thanhranga thlukah chuan an sat leh bur mai a. Thanhranga chu lu uai pur chung chuan a tlu bawk khup nghal rawp a. Chalkunga chuan a lu chu tanin a khai dir nghal tluk tluk a. A chempui thisen far tluk tluk chunga hmun liam pasal tha la dam te lama pen phei chhat chhat chung chuan, Tunge he pa thlavang hi rawn hauh dawn? Thih ngam fa theuh theuh chu i han inching ral law law teh ang. An ti chher chhak a, a hmel pawh a pangai lovin a nu phat mai. A mitmeng lah chu a sen vap ham mai si a, thisen kham lo a ang ber awm e. Thianpa, an chuh helh bik lutuk ngai lo ve. Khawnge, lo chawl teh. Ka kut a khawng zo dawn alawm mawle. Rawn titu dengvung a rawn pen chhuak, rang lutuka chempui vilik chunga rawn khalh puat tu Mangthanga chuan, Tun tum chu min hriat thiam a ngai ve tawh ang. Ka chempui hian thisen a chak ve tawh a niang. Min tur nawr et et mai. Ti chung chuan hmun liam pasal tha la dam zinga tawh khirh ber tura a ngaih. Rotlaia chu pan chhat chhatin a ep siah chuan a va ding kawi chhar mai a. Nang kha, pasal tha chhawn tawn ve ngam ngat i ni bawk a, i tum tlak deuh ang chu maw? I thianpa Siba su than tum teh le. Tih pah chuan a chempui chuan an kawk vu a. Khawkhat pasal tha thei inti ve tawk, hmun liam ho ram mut ni khua reng renga hming an lam rik hmasak pawl ni pha ngat, Rotlaia pawh zamna eih nei lo chuan a chempui pawh chhuah zawk pah chuan a rawn ding chhuak thum thum a. Nava, i cho ber kher hi i hre lo a ni maw? Hmun liam khawdai ngul sa leh ral hma tawlh ngai lo ro tlaia ka ni ngai e. Khawnge in tlak vat law law ang hmiang? Tih leh vir thut pah ah chempui vai zawk chu a rual nghal a. Mangthanga pawh a tlai teuh ther ther kher mai. A nghawng zawna chempui rawn chhuak fur chu lo eu nghal zawkin a thihna tur a pumpelh hram a ni e. Rotlaia chem hriam ziau tuk mai chuan a thawi kak hman tho mai. Rotlaia chem pawh let leh rual chiah chuan insiam rem ve nghalin a chem chu a chhuah ve nghal zawk a. A ni pawn a tum a fuh bik lo tlat. Fimkhur taka inveh thauh thauhin an inmelh ding ngar a. Rotlai bawk chu che hmasa lehin a hma a tlangval tuai tir ding chu ngam tak chuan chem vai fur fur chung chuan a bawh rep rep mai a. A che pawh a zei kher mai. Mahse a hma ding hi Tiau ral hrum zial pasal tha tawrawt tak tak te pawhin an cho sual thin. Zawl buk a kai tan tirh hlawt a an chheh vel khaw ho trih thin kha a ni a. Pasal tha hruang hrauna em em mai. Suncheva lu la a bawh hla chham ve al al tu Mangthanga Pasal tha ral hrat mang china fapa a ni tlat. Rotlai chem chhuak awmze nei tak tak pawh mawi tak takin engmah lovah a lo chantir zung zung mai. Tha hmang nasa leh u zawk ni bawk Rotlaia chu a thaw a lian tanin. Beidawnna in a chiah tan deuh nen a tha pek a zuih hret hret mai. Taia, khua kan tlai mai dawn. Hma hlen a hun e, rawn titu a pa lama khik sak pah chuan, Kha, keimah ro tlai a hre ngai lo, pasal tha mang china fapa ka ni ngai e, tih pah a ro tlai lama rawn kawh chhuak thutin, ro tlai vai phak loh tawk a ding datin, ro tlai chem rawn vai chhuakin a pel fel chiah tih chuan zuang zawkin ro tlai lu ah chuan a chempui chu an chhip thlak ngheng mai a. A rotlaia chu tlu awp rupin a tal khur nghal dut dut a. Mangthanga chuan a chempui chu rawn vai chhuak leh zawkin a rotlai lu tla hrang nghut chu a samah chuan thamin thisen far tluk tluk a khai chung chuan a pa lam chu a thlek ho mai. Vangpui awmna hnung lawkah silai rawn puak dur chu a ringin an phawk lek tlang kher mai le. Chalkunga erawh keite ang maia inzovin a sir lungpui bulah chuan a zuang lut nghal zawk a. Hmun liam pasal tha thawmlina silai thloh hum chung chuan a rawn lawr chhuak leh nghal zal zal a. Silai rik rual a ṭe thawt rawn chhuahna lam an thlir chuan hmun liam pasal tha Rumthanga chu a awma thisen chhuak hup ṭawk ṭawk chung chuan a lo tlu ruai ruai a. Ral kan ni lo ve. Mi ver ther an awm avangin kan rawn inrawlh ve mai a ni e. Rawn ti loh loh tu chu silai la khu vung vung keng chung chuan rawn pen chhuakin a rawn nui sang a. Pasal tha tih hriat hliah hliah turin a che zia reng reng chu a zei thlarh mai. Thang chhuah diar a khimna hnuaiah a mitmeng chu a fim ker kawr kher mai. A hnungah chuan Chhip lama sam zial ngauh mai pasal tha ral hrat tak a ni tih hriat hliah hliah. Pawi pasal tha pahnih, silai hman mai inpeih renga tin kawh vauh chunga rawn pen chhuak bawkin an mit an len uluk dun kher mai. A ngaihna hre lo taka an lo en thap lai chuan Charpui lal suak ngur pasal tha ngur vuana chuan in buaina chungchang hriat chu ka nei lova, mahse kha pa khan Bawlhhlawh taka a ruk a silai lo chu avangin ka rawn inrawlh mai a ni e. Charpui khua Lalsuak ngur ami leh sa te kan ni e. Tichung chuan a sir lungpui kar a chal kung a silai nena fimkhur taka lo bawk zan chu an mit sir ralh a. Hamhaihna leh buai philin a nei hauh lova chal kung a chet dan hmu chiangtu a nih avangin a tawh a khirh viauin a ring a. Vangpui pasal tha ngur bawnga rawn pen chhuakin Vangpui leh Herhpui khawmi leh sa te kan ni e. Engtia heng laiah rawn lang ve hlawl nge in nih le? Tih a zawt pah nghalin a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. Vangpui pasal tha te an nih a hriat chuan ngur vuana mitmeng chu tal deuh tapin a ngaihtuahna a kal thui hmel kher mai. Vangpui leh Herhpui tlangval ten hmun liam lam an kah hlum tak te ruang hmun fai lai a rawn dah chhuah te leh an mi man te ngun taka a lo en hnu pawn a zawn mek a nau than kham a a hmu tlat lo nen engtir chet lak zel tur nge ni ang a bo map mai. Thudik sawi ta se an nau than kham a hi Vangpui khawpawi khawih tura che chhuak a ni bawk si. Dawt han sawi ngawt la a ni. Pasal tha miten dik leh rinawm ti hial an lo sawi ve thin a lo ni bawk si nen a rilru a insual nasa ve kher mai. A tawp a tawpah chuan aw then kharh kharh pah chuan kan nau zawn pahin khua kan han chuan kual satliah a ni e. Herpui khua pawh kan hlat tawh hmel lo bawk a, Herpui pasal tha ten in rem tih chuan inkhua pawh kan rawn lawi luh ve mai a ngaih hmel ta a ni e. Tiin an phek en ha ha hlawm a. Herpui pasal tha hrang sat a rawn inrawlh ve vatin, E khai a, phal tuk e a, Herpui khua inkhual tha kan hnar ngai lo ve. Kan haw tlang dawn nia khai. Tiin hming te an inhrilh ve nghal a. Mangchina leh tlangval dang ten an mitha te ruang an dah fel hnu chuan An lu te khain an mi man te pawh kaih tura ṭing mitin an inpeih ṭhap hlawm a. Herhpui khaw lama hmalak zel dan tur rel fel ṭha a hriain an vai chuan chu kawr ruam ṭih bai awm tak chu an chhuahsan ta sung sung a. Vangpui lal, Laltawnphunga unaupa, Lalzangura lalna tlang Buanhmun khaw tlangval ho zing tho chu an phur kher mai. Vangpui pasal tha te nen ral an bawh ho leh dawn avangin. Mawng a hawlh ang zakin an che chu a zang vah hlawm mai. Khar zawl run tura an hun tiam a thlen chhoh tak avangin an inpuahchahna pawhin a vawr tawp a thleng chho ta. Silai zen tur an thlawrna, vut an lakna hnu hma te chu inhnuai tin maiah chuan a phut ser sur hlawm mai lah tak a. Zawlbuk bang velah lah ral beih an zirna fei leh Khawm hmachem te chu a intungin a inthiat ther fer fur mai bawk nen. An daingul pasal tha ai thangan heng fei leh chempui an siam chawp te hi paih a phal lo va. Kharzawl an beih zawh lama an khaw naupang ho nunchan zir nan tiin roh takin a dah that tir a ni. Zan lama an rel tawh angin chaw ei kham chuan ram mutna tura an mamawh tur Thuam famkim nen Lalmualah chuan pasaltha leh tlangval ho chu an thu ther fuk tawh a. Vaibel zu khu vut vut chungin an thum hluah hluah reng a. Lal kawt laia hranghrul ngul an phun ler a, kawk vahai an tar te chu thli thaw chuan a chhem ri thuau thuau reng a. Lalmual sir velah chuan an u leh nau, an pa leh fapa te leh An lawmpa te ram mut tur thlah tum ho an tlim hmur bawk a, ram mu a chhuak ve lo va, khaw lo veng tur tlangval leh pasal tha thenkhat chuan an thiante ram mu tur te dinhmun awt tak sawi chhuak ngam chiah si lovin ngui nghalh chung chuan an rawn thlah bawk a. Damin an rawn lawi kim leh angem? Haw kim ta lo se an lung duh te a kim loah an tang angem? Tianga hnuk no zawnga lo thlir tawk an awm nawk bawk nen, chungte tan chuan mihrang val ram mu tur te chu an hmuhnawm rualin hlim taka thlir liam chu a har ngiang nge. Lo inhnit ru faih faih tawk lah an awm nuk mai bawk. Lalluka ah chuan tlangaupa leh khawnbawl upa te rawn chhuakin tlangaupa chuan darkhuang a rawn tum tuvu ta hlurh hlurh mai a. Mipui leh rammu tur te chuan luh ka hnai chuan pan sung sung a. Buan hmun upa te chu rawn chhuak dam damin an hmel chu a tak ngal hlawm a. An hnungah chuan an lal ngainat em em, neinung leh pachhia te, mualkil chhungkua leh dai deuha hmeithai leh pachhia te pawh thlir hrang lova ang khat vek a en a, thu lai la thin. Mi neinung ten an zah leh pachhia leh hmeithai ten an ngainat rawn Lal Zangura chu a lal thuam hlipin mi hrang ram mu tur thuam famkimin a rawn inthuam hlalh mai le. A lu a zawh zazopa than lai puan thangchhuah diar a khimah chuan vakul chang a rawn tawn kuai ngalh mai bawk a. Tawlh lo puan sinin puan dum a rawn kawr tawng hak a. Fungki mawi leh uluk taka enkawl tih hriat tak hnum hlarh mai rawn awrin a vanglaia khaw tam tak pasal tha pawng pawrh tak tak te lo zap dai tawh thin tu chhawn a tawn ngau mai bawk a. Sahmim ipte a ah chuan dikna rah beh ching pasal tha lu tam tak leh sahrang lutin a lo lak tawhna hnam chem sei ruang mai chu a ak pawng al bawk a. Mipui lam chu lawmin an au hluah hluah a, Lalpa sira ding an khawdai ngul leh an himna kulhpui Pasaltha Aithanga pawh Pasaltha thuam famkim nen chengrang pu vauh chungin a ding ngeng ngalh bawk a. Lalnu leh a fate rawn chhuak ve lehin khaw mipui michhe ber thlenga mite ngainat rawn leh Lal fanu hmeltha leh nu zam mai Ngur nun sangi ngei mai chu zah vanga sen deuh tal chung leh laih vang leh a pa khua leh tuite ngainat vanga biang sum lam kelh chunga nui sei chunga rawn chhuak leh tlangval ho au hluah hluahin chang an tum vei rawl nen luh ka lera an khaw hmangaih taka awptu lal chhungkua leh a khawnbawl te an pasal tha dai ngul te an ding thiau mai chu mit a tlaiin A thlamuan thlak an ti kher mai. Lalpa Zangura chuan a muzuk fei kenna lam ban chu a phar chhuak a, mipui chu the hmeh ang hmakin an reh duk a. Chhunzawm leh zel tur.